kan zirlai tur chu for loop man na chu entir nan print hi thil kan print na kan ta hello world thì voi nga lo print du ton tai la voi nga kan ji anga ya ama ero chu for loop kan ham chuan voi khat chau ziakin ti hian for loop hi hemi chunga hian kan danga for loop chung hian kan danga voi khat chau pinin voi khat chau ziakin voi nga amo chuai po chu kan do za o san tipin hemi line te mang hian kan pin thein dinan voi nga lo pin to tai na ti hian voi nga plus kan thena chuan for loop hi ending ya thoda no se fira ama sabera chuan for loop hi ending ya tho ama sabera chuan I hian 0 plus pota chuan second I hian for loop plus I kan starting point ania chuan I hi condition checking ông giờ chú cái ngay căn tồn đón thì decision xem tu như hay chuan hay căn căn sẽ thấy na nên bụi tu căn pin anh tôi ta căn pin này thấy na nên bụi tu nhé chuan ai tiếp ra chuan ôn anh hay initial condition nhé chuan second in kan top na tu indecision siam tu na check chu 0 hi panga ai na tem ti nia chuan hi adika true chuan adik chuan in kan pin tanga chuan antota I plus hi rong kal chuan I plus from kal chuan in nge I hi one alone ni tanga chuan in antok lea chuan one hi less than 5 ani la ni lo kan check lenga chuan in antika true nia true ni chuan print kan print chuan I plus kan ti lenga I chu true lo ni tonga true hi anga an tem tin cheka antik chuan kan print tang chuan kan print chuan I plus ni lenga I plus ni chuan I chu 3 lo tonga 3 hi 5 tem kan cheka 5 tem chuan in true antika chuan adik chuan in print nia kan print chuan in I plus kan nge anga I plus chuan in 3 hi 4 lo tonga 4 hi 5 tem ate true ni chuan print kan print na the kan print chuan nge I hi print kan print chuan I plus I hi ne lo ni tho I hi 5 panga ai na tem adik lo 4 chuan kan exit to chu an thoda nia entir na an waya zo hian helai na kan sai feta chuan entir na hian voi nga 1 2 3 4 5 voi nga apin thea hemi condition ania second na hi chuan in I hi 1 ania helai hi 1 ania nga helai hi telo nga hemi te telo nga voi li cho print on ni chan chu kan starting point kan start na ka 1 ani awangin chuan in tenan
0 at tho lo start tai la chuan I is less than or equal to n lo ti tai na ta hian kan na stop lawang less than or equal to n ni chuan 5 ania ala dika chu wang chuan kan pin vel le ma ta hian noi hian hei true lo ni a hei ai hian true lo ma true ni chuan kan pin na voi khata tal le che khan hei 6 lo ni a 6 chu panga ai na te a ai to bok lo wang kan exit to nga chuan mi line na hi chuan in kan starting point hi 1 ania nga chuan kan stopping point hi kan stop na tur hi hemi I le hemi n hi ai to na ni chuan noi mi hi n ve le la kan start na chu n nia le zone kan ni chu countdown zone until 5 4 3 2 1 0 zone chuan kan top na chu 0 a mo 1 a mo top na ka chu do ma na ni chuan hei hi panga lo ne ta se tira I hian panga to ka chuan in I hi 0 I 0 hi 1 kan stopping point to lo ne ta se hei hi 1 kan stopping point ti na chan chu chan chu hei hi 0 lo ta se 0 hi 0 I na te lo chu wang chuan kan stop na tu chu 0 1 an chuan hei hi panga lo ta se hei hi kan hei hi stop na tu chu hei hi pakhata ni huna khani pakhata ron ni huna khani kan stop panga kan exit an hei hi on je chu panga kha palia chantera pali kha palia chantera decrement kan go ta chu general zone hai am lo ni te ko ni hei kan starting point chu n ve kan ya decrement na chuan kan stop point to ka chu kan du kan da thai equal to and greater than equal to or greater than equal to 0 or greater than 1 or greater than 1 greater than 1 hanya contoh nak pamit tu CLE H 8 9 in I can declare ko tanga ni I kan mang don chuan variable ra kan mang don kan declare ko tanga thil dang kan mang don na ko tanga aum lo chuan kan mang thai lo tiang khane for lo ti dai la increment I is equal to 0 tara kan starting point to 0 nia I is less than or equal to voi na pin o kan I plus hi om je chu 0 turn kan sa ta 0 chuan I hi panga ani ma thleng panga ai te chung thleng chu dan man the print f for blue slash n similar 1 1 2 3 4 5 chuan until none unloop kaldan hi blue percentage the I and the I value hi and the I value ja the pin tong che sabera chuan 0 ne nga hi chuan next sound kal lo na kan one ne nga next layer 2 3 4 5 and the long and 5 long 5 and the long na chuan 2 5 to 5 5 al
alin level atem level loop 0 loop 1 2 3 4 ya chuan antenna ta hian mai na equal to the tala less than or equal to ni chuan 5 4 until things condition a chuan ela hi I hi 6 ani chuan kan elevate kan loop down kan loop kan close chuan 1 2 3 4 0 1 2 3 4 5 ya chuan antenna hai hi 1 a lo chak ta la kan starting point ka 1 ani wangin 0 1 2 3 4 5 a chok ma chuan antenna hai hi lo phải lai tala 1 2 3 4 cho ở pin chuan antenna hai hi minus lo di tai la hi 0 lo di tai la 5 attempt on start chuan 5 2 ta hian 5 to 0 ai na tia dika chuan na pin chino up to 1 hi up to 1 aron pin na chan tu helai hi 0 ani che khan 0 hi 0 ai alen lo awangin kan close ngai ta 0 kan tel tu chuan ta hian greater than or equal to kan telanga chuan greater than or equal to kan tel to chuan 0 hi hemi condition a chunga hian a tel ve a condition in huang ni che chuan pin china khiti chuan 5 4 3 2 1 0 chuan antenna ai hi Jadi kita akan tujuan 5 4 3 2 1 lang ang pindong niya. Kami sa for loop ng dante niya for loop piha to yung mga malaos sa mga kan ko tanta ito ha. Hindi po ya ang santa dito.